Honorable Chairman uh, Dr. Rajiv from PIB and his colleagues tuna local khawm kan chanchinbu mite kan YMA sub headquarters te M_A_G_P hruaitute an zavaiin project director hming chibai kha bu hmasa cheu a hei for the convenience for the sake of convenience for all of us who have gathered here I think I'll do the presentation in Mizo because it I believe it will be more beneficial for the people who have come today umm Viksit Bharat ni za inhlawhna kan hria a sawi hi remchang dawn tawh lo lutuk a ni za 25 na ni za 25 inhlawhna ti ngai duah tawh dawn a buaithlak ngawt mai tiraw mahse kan ka sawi rei dawn lo a hei a act hi kan hre vek anga hmanni ah an rawn pass rup mai a. Kan ni zain hlawhna kha rawn hriat ta kha a ni a, amaherawh chu kim chang si, tawi kim kan hriat tur tlangpui awm tur si khan ti hian a write up kan siam a, kan kan media mite chauh emaw awm dawn ka tih avangin copy 15 chiah ka rawn siam a, chuvangin nakinah hei ka sawi zawh kan insem mai ang a, sub headquarters YMA leh MHCP lam kha pawl aiawhin kan inpe mai ang a. Chuan kan eh media lam kha chu an media house aiawh theuh ang khan eh kan inpe mai tura ngai ila tha awm e. Eh a kal zat tur hi hre lawk ni ila chu a indaih rawn siam kha har lo tehlul nen eh kan a tha tho tura ngai ila tha ang. Eh kan hre vek a ni, ni za inhlawhna Aizawl atanga rawn kal inawm nual a, Aizawl leh Lunglei hi chuan inhre lutuk lo, ni za inhlawhna hi inhre lutuk lo maithei. Aizawl pawna kan economy a nghawng dan te, kan khawvel innghahna a nih deuh ber dan hi Aizawl mite hian an hrethiam pha lo ang a. Aizawl pawnah hi chuan a ni tak meuh a ni. 2014 ah khan sorkar a nih thlak khan kum khatah ni 29 chiah kan han inhlawh kha chu khaw tinah Pathian ram a tla dawk dawk mai a ni. Thla khatah sangkhat chuang chhungkaw tinin an lak luh a, sawma pakhat lut thin kha kum khata ni za inhlawh thinin ni 29 an inhlawh kha chuan Pathian ram thawhlawm a tla dawk dawk mai a ni. Chuti khawp chuan rural inte teh ang, rural a cheng te hian he ni za inhlawhna hi inhnah nan kan lo hmang tawh a, khaw pakhat kan district a khaw pakhat phei chu nupa ret hian nia Thil dang engmah an thawk peih lo. Tah hian a innghat tawp. Kha khan an inhlawh nan han la a, ration man tlawm a khul nan lo nei a, nupa rek ei kha tum pha dek mai ni. Chuti khawpa kan inngah tawhna a nia, chu chu kan sawina chhan chu Aizawl tangin tangin kan media thian te eng emaw zat in lo kal a, in man phak lutuk loh thil hi thingtlangah hian he thilah hian kan lo innghat nasa a ni tih kha bul tan nan kan sawi lawk duh a ni. Tichuan ni za inhlawhna kan tih kha ni za 25 na inhlawhna a lo ni ta a, hming pawh keini RD RD lam chuan VBG Ramji hi kan ti mai a, a thui teh duah khawp mai syllable pawh la tam fu. Viksit Bharat Guaranteed Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act 2025 tih a ni a, hei hi eng nge a awmzia tih hi tawi tein kan sawi ang e. Viksit Bharat chu kan hre, a tawngkam hi kan hre bel hle hlu tawh a, 2007 ah India ramin ram zalen a nih kum zana a thleng dawn ta a ni. Chutih hunah chuan ram hmasa awm nih hi a tum tawh ta. Chu chu Viksit Bharat an tih chu a ni mai a. Tichuan Guaranteed Rozgar, guarantee chu in hre vek. Ka tiam a che. He thil hi ka siam sak cheng a, kum khat chhunga tha dawn sak thih sak pawh ka ngam guarantee chu chu ni mai. A ni dawn chiang lutuk he shot put ka dawr ei leh hi kum riat a daih ang che, a daih dawn chiang tuk chu guarantee, warranty nena a danglam a. Kum khat chhunga ka chempui siam sak che hi a chhiat chuan ka lo repair leh ang che. Ka lo repair sak leh ang che. Kha kha warranty. Kum khat chhung hian ka chempui siam sak hi a chhe dawn lo hrim hrim. Kha kha guarantee. Chu chu guaranteed rozgar a rawn chhuahna chu ni za in ni za 25 na inhlawhna hi a mamawh piang hnenah kan ti ngei ngei dawn a ni an tihna a ni. Guaranteed rozgar chu. Mahse kan hre hre vang a, ni za kan inhlawh loh chang chu a awm tho. Kha kha chu engpawh lo ni se policy matter thil a ni. Kan lo sawi ve tur a ni chiah lo a. Ajivika Mission tih kha rawn awm leh ta chu Ajivika chu chhungkaw chhungkaw tinina ei leh bar kan zawnna kawnga chhuan cham loa kan awm luh theihna tura ruahmanna tihna a ni mai. A Hindi a Hindi hian Ajivika tih nge tawi viau na Mizo tawng chuan tlem a sawi fiah deuh ngai one word thumal kha kan nei lo a. Chu chu Ajivika Mission chu Mission tih tur hmachhawp tih kha a ni mai a. Gramin tih chu thingtlang a ni leh mai a, Municipality awm lohna khua. RD Department tawngkamah chuan Gramin kan tih hian Municipal awm lohna a ni mai. Chuvangin Lunglei chuan Municipal Council an neih chiah atang khan an ni zaih hlawhna pawn chan kha maw? FB velah social media pawn inhnial na tawp thei lo a awm hi. Chu chu Municipal awm lohna khuaah zel RD chu kan lut thin a ni. Tichuan Viksit Bharat Guaranteed Rozgar in Ajivika Mission chu ram changkang Developed Nation a nih theihna tura India-na tum a neih. 2027 thleng turin kum 21 kan la nei a. He mi chhung hian India hi tute emaw dan takah lei rem rap ve vek tawh tura mipui zawng zawngin a lei rem kan rah vek tawhna tura sorkarina vision a neih a ni. Chu chu Viksit Bharat zinga programme pawimawh ber te zinga mi chu VBG Ramji hi a lo ni ta a ni. Tichuan a hma khan ni zainhlawhna kan tih kha ni 25 ah a rawn up ta a, ni 25 inhlawhna kha kan neih belh dawn tihna a nih chu. Chuan kan hriat tur chu tunah hian kan la hmang dawn lo, sorkar kum thar atangin kan hmang dawn. Kan NR kha March thla thleng chu a la kal ang. April ah sorkar kum thar kan tan chiah ang a, NR kan paih thla ang a, VBG Ramji hi kan hmang tawh dawn thung a ni. Chu chu lo hriat tel atan pawh tha awm e. A act kan pass kha chu nikum December thla a nih kha maw? Kan hre hlawmin ka ring. Tichuan, inhlawhna ret hi hei chu state tinah a danglam ta a, keiniah pawh kum tin a danglam a. VC member kan awm em? MJ member ah tuna ni khata kan hlawh zat hria kan awm em? Aw kha 221 kha kum 2025 hnih ruk chhunga kan kan hlawh mek kha a ni ta a, kum tin a danglam a. Tichuan hei hi chu ni khat hlawh tur rêt hi chu state sorkar ina a bituk tur a ni a, amaherawhchu state sorkar hian a duh duh zat a bituk ngawt ngai chuang lo va, Ministry of Labour in State tina minimum wage a chhut hi kan state theuha kan khawsak phungin an loh dan a zirin a bituk thin a. Kerala te chuan 350 vel an hlawh daih tho. Labour lam pawh sang khungah chuan maw khatiang zel khan kan state a daily labour hlawh zat atang khan an chhut thin a kha hriat tel ve mai mai a, a tha ve tho. Tichuan kha unemployment allowance te kan tih thin kha VC member ni tawh thin, NR khawih tawh thin chuan in hre lutuk ang unemployment allowance te kha a la keng tel vek. NR kan kalpui thin nen khan thil danglam teh chiam a awm lutuk lo. A hming an thlak a, danglamna lian deuh ber chu ni 25 lo ni ta bawk a. Chuan state share, central share kha nikin ah kan la sawi thleng ang a. Chuan delay compensation kan tih te pawh kha hma awm sa vek kha a la awm reng dawn. Unemployment allowance kan tih chu mi inhlawhna dil a kan pek thei si lo a, a inhlawh ai unemployment allowance kha hmun li a then a hmun khat ni khatah entir nan 200 lo hlawh ta se hmun li a then a hmun khat cheng 50 kha ni ti pek thin tur ang kha a la ni reng dawn a, delay compensation kan tih pawh NR a awm sa kha a la awm vek dawn. Tichuan. A rawn ngaih pawimawh tur chu convergent kha a ni dawn ta a ni. Kum dangah pawh kan tih thin tho kha a ni na a, tunah hian Viksit Bharat Gram Panchayat Plan hi siam tur a ni dawn ta a ni. Tam tak chuan kan hria anga October ni hniah VC leh VEC vel a tel thin chuan plan kan siam thin kha maw kha kha kan siam leh zel dawn ta. Village atangin Block ah District leh State ah tichuan National Rural Infrastructure Stack ah khan kan phun lut tawh dawn ta a ni. A portal te an rawn thlak vek ang a, tichuan hnathawh theih kan tih ho ah kha a hma ang bawkin a rawn ngaih pawimawh leh tur chu tui leh tui hna kha la ni zel a ni. Entir nan hei Mizoram angah chuan tuikhur kan siam thin ang te maw? Thingphun atanga tui hna tih pun ang chi te kha a la ngai pawimawh reng dawn, a kalphung kha a la ngai reng, recharge pit kan tih te, open well kan tih te maw? Tin, rain water harvesting, ruahtui khawl hi a rawn ngai pawimawh em em dawn bawk. Chu chu kan tih sa tho. Chuan rural infrastructure kan tih hei hi NR a kan kawng laih tawh zawng zawng kha 28 24 atangin Serchhip district ah kan hmang tan a, kum hei kum 20 ami ni tawh ni lo kum 15 28 24 atangin kan hmang tan a, kum 16 17 vel kan hmang tawh a, kan kawng laih tawh zawng zawng hi Mizoram pumah hian dungtluan hian NR a kan kawng laih a kan sum sen hi teh dawn ta se Mizoram hi kawngin a khat ang an ti thin. Thil dang engmah leng tawh lo ang kawngin a khat ang an ti thin a ni. Tikhang kha kawng laih te kha kan la ti thei vek NR a kan tih thin. Kan lungrem te maw kalvat kan siam te thingtlangah phei chuan ih khaw chei nana kan hman nasat ber hi a ni hrim hrim. Serchhipah pawh a ni tho. Hei kan veng a ni PNE veng te khi veng chhung kan cheina tam zawk khi NR a ni tho. Ang kha a la tih reng theih dawn a la kal reng dawn. Panchayat Bhavan kan tih te vantlang tana building kan sak thin ang chi te kha a la kal reng ang. Kitchen set te maw classroom playground te Khatiang chi tin bawlhhlawh paihna ang chi te ho pawh kha kan la ti zel ang. A hming a dan avang khan kan ti tawh dawn lo tih ni chuang lo, kan la ti zel dawn, a la rawn phal vek a app hian ih hnathawh theih phal chin tih khan a la rawn telh vek chuan khawvelin eh climate change a buaipui chho avangin solar lighting leh renewable energy ang chiah hian kal nat a tum bawk. Chuan Jal Jeevan Mission hnuaiah khaw tinah tunah hian Serchhip District ah hian a khaw te piang tui an nuam tawh a ni. In hre lo mai thei Hriangtlang khian an tui nei khi an ei seng lo. Piler te, Sialsir te maw khaw te piang tui an nuam tawh a ni. Kha kha Solar Pumping Scheme Jal Jeevan atanga an ti a nia. Khami Jal Jeevan Mission Khawl leh a hna kha PHC pawisa an nei tawh lo pawn he VBG Ramji atang hian a maintenance kha an lo cover thei tawh dawn a ni. A hma kan tih theih loh kha maw? He JJM kha maintenance ah kan pui thei tawh dawn a ni. Tichuan livelihood kan tih farming te skill development kan tih te hei bazar roadside market tangkai lo te tangkai te an lo siam teuh tawh kha a la tih zel thei ang a, eh khutah Zawlpuiah cold storage kan tih ang chi te pawh kha khang kha ling vek a ling vek dawn a, amaherawhchu plan kan siam dan a zir te pawh a ni ang, eh ran tlatna tur phun hmun kan tih ang chi te hei a hmain vawk in hi tel ngai lo a, kel in a awm thin a, ar in a awm thin a, vawk in te pawh. a leng dawn a ni. A hma khan vawk in kha tel ngai miah lo NR ah khan maw. Chuan hei eh fisheries te nursery kan tih ang chi te khang kha a rawn phal tlem in a rawn phal zau hret. Chuan climate resilience an tih ramngaw humhalh leh thing humhalh tin rei deuh chhawr theih tur kha a nih ngei ngei anga khatiang chi cyclone shelter tuilian Danna Gabion structure kan tih ang chi te, disaster thil DMNR kha department zawng zawng deuh tho hi a rawn converge pui thei dawn a ni. A hma kan tih theih loh eng eng maw kha repair of rural roads te hi NR ah khan 2015 hnu kha chuan phal a ni tawh miah lo a repair hi maw. VBG Ramji chuan an rawn ti tel leh tlat. Chuvangin kha lamah pawh khan DMNR hi nasa deuhin kan dopui leh theih hi a rinawm a ni. Ministry of RD in a rawn phal loh reng a kha a rawn hawng zau leh hret a. Tichuan inhrek hre chih mi chuan inhre vak lo anga PMAY insak tanpuina kan tih hi Gramin thingtlak hian hmang nasa lutuk a, an district ah pawh tunah hian in zanga chuang kan sa a ni tun kum thum chhung hian. In sak tanpuina hi maw? Khang te kha hemi VBG Ramji hmang hian a va do ve thei a toilet siamna ang chin kan lo tum ve ang tih ang chi te maw? Ang kha kan va do ve zel thei dawn. Serchhip a awm ve loh avang hian Serchhip te Thenzawl ah te PMAY Gramin a awm loh vang hian a Serchhip mi chuan in hre lutuk lo mai thei. Mahse hemi khawpui pawnah hian an hmang tangkai em em PMAYG kan tih te kha khang te kha kan do kan do ve zel thei dawn a ni. Tin, disaster ah hian a hma khan a buaithlak lutuk a ni kumah Serchhip khawpuiin lei min vangin harsatna kan tuar nasa em em a, NR atang khan kan che hlei thei miah lo. A chhan chu khami provision kha a awm tlat lo va. Tunah chuan khatiang chhiat rupna hmuh lawk loh chhiat rupna a thlen chang khan Central State sawrkarin State sawrkara thlenin hemi VBG Ramji atang hian khuarel chhiatna avanga harsatna kan tawh thin kha a lo do ve theih tawh dawn a ni. Plan a awm sa a ni lo pawh kha maw? Khuarel chhiatna kan beisei lawk loh chhiatna lo thleng kha NR atang hian DMNR hi kan do ve thei tawh dawn ni hian a lang a ni. Ni hian a lang a ni ka tih deuh a la ngai, kan la tih bik lo vang hian chiang fak hian kan sawi ngam bik rih lo. Kan hman phawt a ngai, tawn hriat ve deuh hlek a ngai a. Chuan thil thar a awm ta, kan kum danga la awm ngai miah lo. Thawk lak hun siam tawh tur a rawn ti a ni, seasonal pause an ti a. Mizoramah chuan buh seng hun, sawhthing chawh hun Khang hunah khan NR inhlawhna kha a siam loh theih, a chawlh theih. Buh seng laklawh tul vang lai taka NR inhlawhna kal chuan lo neitu khan a ui ve tho bawk si a, a inhlawhna kha maw? Buh seng kha a ngai tho si a, khang hunah khan state sorkarin ni sawmruk chawlh NR chawlh hi a puang thei a ni. Kha ni 25 inhlawhna kha chat lak chuang si lovin A khua a zirin then chu hmarcha ngah deuh, hmarcha sen hun leh buh sen hun a inang lo tur ang. Aw kha kha a ni ta. Sawhthing chaw hun nen pawh hian a inang lo a, tunah sawhthing an cho tan a, buh chu October, November ah an seng deuh vek a ni tiraw? An seng deuh vek ta. Buh hmun nei ngah deuh khuain chuan khawvelah te chuan October, November ah NR inhlawhna kan kaltir lo vang. An buh seng rawh se. Sawhthing ngah deuh khuaah chuan an sawhthing chawh hunah NR inhlawhna kan siam lo vang. An sawhthing chawhna hun kha pek tur khami remchang khan an siam ta. Seasonal post an tia thawk lak hun ka siam tur a ni. Aha, kha kha hma NR a awm ngai lo thil a ni. He a funding hi nichin khan kan sawi tawh a, 90 is to 10 kan tih awmzia chu cheng zaah cheng 90 central in a tum ang a, Cheng 10 state in a tum tur tih a ni. A hma kha chuan inhlawhna, mipui inhlawhna hrim hrim hi central in za a za rawn tum a ni. Chuan material component leh admin ah bik ah khan North East state ho in cheng za ah cheng 10 kan tum thung ta, a hma kan tum kha tlem zawk. A overall a vai a NR a kan senso zawng zawng atanga cheng za zel a state sorkar in cheng li a tum a ni. A hma NR hunah khan maw kan senso zawng zawng a cheng za cheng cheng li tum ta tunah hian mipui inhlawhna ah pawh 90 is to 10 ah a kal dawn tak avangin sum kan district a sum kal zawng zawng a cheng za a cheng 10 kha state in a tum a ngai ve tawh dawn ta a ni a hma cheng li nih kha. Chu chu funding pattern-a a danglamna, a chhan chu mipui inhlawhna state-in 10% a tum ve tawh mai vangin a hma kha chuan mipui inhlawhna ngau ngau kha chu central-in a vaiin a tum vek. Tunah chuan a overall a vai kan sel chhoah khan cheng zahah cheng 10 kha State in a do ve zel kha a ngai tawh dawn ta a, chu chu keini lo luhai ve na tur a ni lem lo a, state sorkar lam hotute luhai na turah dah ila tha awm e, lu lo hai palh ta a nih pawhin maw umm engtik ah nge kan hman tan dawn tih kha chu chu financial year thar atangin a ni mai. A scheme a kha a act central in a siam a, he kha act khan Heti hian hman tur kan state ah heti hian hman tur tih kha state tin te kut a dah thung a, kan state hian assembly session hmasa ber a maw chumi scheme a chu an la duan a, an la pass ve chu a ngaih ka ring sorkar inrelbawl dan pangaiin maw. Tichuan hei inkhaidiat dan hi a awm a, Gram Sabha in tel thin vek a Gram Sabha, Gram Sabha kha lal leh em em a ni. Gram Sabha in NRA la lang chiah khan VBG Ramji ah pawh hian Gram Sabha kha la leh em em a. Gram Sabha atangin VEC ah, Block ah, District ah, State ah, National ah a thuneihna inkhaidiat dan kha chu NR ang tho kha a ni mai. Enge keinin a kan lo hriat tur tur chin chu District chin kan lo hriat kha tawk mai. DC hovin DC in DC Chairman na hnuaiah a District chhunga Block tena ruahmanna an lo siam an lo khaikhawm tur. Block in a huam chhunga VC te ruahmanna Gram Sabha ruahmanna kha a lo khaikhawm ang. Kha kha a inkhaidiat dan chu a ni deuh ber mai. Tichuan VEC kha kan la nei zel dawn, Village Employment Council kha tuna kan neih sa, NR a kan neih sa ang tho khan a kal dan pangngai khan a la kal reng ang a, Social Audit kan tih te pawh kha a la kal reng dawn a. Social Audit. Te phei chu leh Gram Sabha hi chu a tel in tel thin vek ka ring a, vawiina lo kal khawm te hi Serchhip mi leh sa ho. Hei Thenzawl lam te pawh ka hmu a Pu Pu Liantluang te in lo hriat ve vek tho ka ring Social Audit te Gram Sabha kalphung chu a chin chhuak a helaia a chipchiar a han inhrilh ai chuan a khua zel a inhrilh a tangkai zawk mah mah kan inhrilh thin bawk reng a, kan naute kal chhuakin Gram Sabha dawn apiangin hei chu mipui hi chuan an aware viau in ka hria Gram Sabha leh Social Audit chungchang kher kher hi chu tin Hei IT khawvel a ni tawh a, keini department tih hi kan ni vek a, engkim hi online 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 kha a ni ta vek mai a ni. Attendance tun hmaah inhrianga chawngte vela PWA PWDSDO chuan MR siam kha awl lutuk, AB Chakma, LM Chakma, RC Chakma kha an ni vek, awl lutuk a ni. Keiniah chuan telephone directory copy thawp kha a ngai, hming inang lo deuh deuh kha a ngai ve a ni. A kha theih tawh lo tunah chuan sorkar hnathawh inkai app kan hman ang chiah hian biometric attendance hman tawh tur a ni. VBG Ramji ah chuan maw mipui inhlawhna kal te khan a hma kha chuan manual in hming kan lam thin kha. Tunah chuan biometric attendance min hman tir vek tawh dawn. Kan district ah sik engemaw chhiat chang a awm loh chuan mobile network data hman theih lohna khua kan nei miah lo a, chuvangin Chekawnah chiah buaina kan nei. Chekawnah tower a awm loh vangin tlangah VCP tukverh a tia awm deuh vang vang a ngaihchang te theihai pung a lawn deuh kher a ngaihchang te kha a awm a, Chekawnah ti loah chuan kha kha kan hmang vek tawh dawn a, ka duh lo a tih theih dawn lo a ni. Chuan kan hnathawh reng reng pawh tunah hian mipui nawlpui chuan in hre lo mai thei a, geo tagging hi an tia maw geo fencing an tia tunah te kan han kan han tih nasat zia chu hemi in hi tu terrace emaw lo ni dawn ta se hemi building hi kan naute kha a terrace mai khan kal kual vek a ngai ti hian feet zabial terrace lo nei ta se feet zabial kha an kal kawk a phone in GPS on in an kal a kil an kal ang kil an kal leh khami khami hmun kha techno theih miah loh hetah in tech tawh lo a rawn ti zel khami technology khan min dang chep vek tawh chuvangin a hmun hmaah dawt a sawi theih loh hrim hrim. GPS in a awm vek fencing hi a awm vek tawh a ni chu chu kan hmang zel dawn a ni BBG Ramji ah pawh hian chuan unique number kha master roll pawh digital vek a hman tawh tur a ni a paper master roll hi kan hmang tawh dawn lo a digital master roll vek kan hmang tawh dawn umm chuan a hnathawh hun a hma khan ni riat kan darkar riat ni khatah darkar riat kan ti a. A thu ni chu chu thu in helai ah chuan sawi ta mai mai la, a reality ah chuan a ni lutuk lo. Mahse chu pawh chu tunah hian kan hotute in han fel khawp a, thlalak hi hnathawh piang hian zing leh tlai kan upload a maw? Chu chu kan la ti zel dawn a ni BBG Ramji ah hian zing karah mi pariat in nan thawk MR an lang ta, mi pariat thlalak a lan ngei ngei ngai. Kha mite chiah chiah kha tlaiah an ban hunah lak leh zel a ngai, upload zel a ngai. Kan kan Mizoram Mizoramah khawza sarih chuang kan awm a, NR hmanna. Chungina ni khatah khawte pawlin ni khatah thlalak pali panga paruk pasarih te an upload kha kan secretary te tlem nitin an lo en vek. Then hluma chawhma lama kawr eng kawr lum eng ha kha tlaiah khawnge awm tak an rawn ti chat chat. Chuvangin a dawt a sawi theih miah lo a, kha kha kan la ti zel dawn a, a fir telh telh bawk a act-a hi. Chuvangin NRI pawh khan mipui chu hna thawk turin loh theih loin min tur dawn tih hi a hriat reng. Ni khatah darkar riat thawh tur tih kha kan thawk lo nih pawn darkar riat gap ah thla lak tho tho ngai. A hmunah khawi emaw lemchan chawp chin lo GPS tagging vekin thla lak pawh kha ngai. Chuan material component ngaihnawm tawp bengvar thlak tawp ang hi a la awm ang a, district ah 40% ai tam lo kan hmang thei district khatin maw kan district a pawisa rawn lut zawng zawng cheng za ah cheng sawmli ai tam lo kha a la hman thei zel dawn contractor te kha chu kha kha chu chiang sa nia ziak ah chuan contractor hi chu phal loh hrim hrim a ni a convergence entir nan Jal Jeevan Mission kan lo converge pui chuan technical thil Loh theih loh a contractor inrawlhna thil a awm hun chu awm ang. Entirna khawl supply ang chi te ngai dawn a, contractor ina register contractor ina an tih ngei ngei ngai chi ang kha convergence a awm chuan chutah chuan hman theih a ni thung. Tin, bungrua material a bungrua kan lei hian GST registration nei dawr kherah khami account ah khan khawi emaw lung lo rem dawn ila. Lung lung kha duh duhna mi khawi kuari mi maw a lei ngawt theih miah lo. Registered GST registered dealer hnen atang thu kherin lung te cement te balu te kha lei zel a ngai dawn a. Tu dawr ami nge kan lei tih zawng zawng kha online in a en theih vek tur a ni. Chu chu thil danglam leh deuh. Chuan hamthatna kan tih welfare hi Mizo te kan la aware lohna em em a awm a. NR vang hian Kolasib a kawm lai khan NR lei leihna lei a mina pakhat mithi kan nei a, kan buai khawp mai a luman te kha pek a ngai a. Khangah khan sorkar hian ti tura min duh em em chu PMSBY kan tih Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana ah hian NR a hnathawk zawng zawng kha VBG Ramji a hnathawk zawng zawng te in register tur a ni. Chu chu insurance kum khata cheng 12 man ang chi kha maw? Chu chu insurance ti vek turin min duh a, ram tui lei lo kan lo awm palh. VBG Ramji hnuai kan hnathawhna avanga accident avang te a ram tui lei lo kan lo awm palh te, damdawiin a luh ngai hial a kan awm te pawn kha kha hmang tangkai tur hian min duh a. Chu tur chuan keini pawhin khami drive bik a kha kan la rawn kalpui nawn leh chuan ka ring. Tin, a danglamna tlangpui kan sawi ange tawh a na, ena eh ni zainhlawhna leh VBG Ramji danglamna a inang tlangpui vek a ka sawi ang khan eh ni zainhlawhna an rawn thuam tha hret a, rawng an rawn hnawih thar a ni deuh ber a, rawng an rawn hnawih thar a chuan a hming a rawn danglam ta deuh a, a hma khan ni za ni thin kha ni za 25 ah a in up dawn a. Chuan funding pattern-a kha 90 khami 100% wages kal thina kha mipui inhlawhna central in za za tum thin kha tunah chuan a scheme pumpuiah 90 is to 10 khan a kal thung tawh dawn a, state sorkar tan chuan a hma aiin senso a sang hret tur a ngaih a ni. Chuan a hma kha chuan demand base kan ti miin inhlawhna a rawn dil chauhin inhlawhna kha kan pe thin a ni, kan dil tak tak lo na a. Mipui hian an dil tak tak ngai miah lo a, a chu kan hre vek a, amaherawh chu dil angin record ah chuan kan dah vek. Hei kan ADC hi video khawzawl a ni thin a, a ni hun lai a ah pawh khan a ni tho in ka ring a, an demand tak tak lo a tiraw, demand angin kan ziak vek paper ah chuan maw audit ah pawh kan tlangpui zel tho, mahse kha kha ni tawh lovin ih pre-determined formula leh indicator hmangin central in budget district tin kha min rawn tuk sa vek dawn a ni. Kan population base in maw? Kan population base in Serchhip ah hian tunah hian job card singkhat sang sarih vel kan nei a. Khang ho ina ni 25 kan inhlawn theihna tur hisap khan budget provision an rawn siam sa tawh ang. Chu chu hma nena danglamna lian deuh a ni a. Chuan a nichin a ka sawi seasonal post kan tih kut hnathawktutena an thlai thar an seng hun laia Break awm ngai lo kha tunah chuan rawn awm ta. Buhseng hun lai chuan buhseng ngah buhseng tur ngah khuah chuan NR kal tir rih loh tur, hai rih lawk tur. Sawhthing chawh hun lai chuan inhlawhna kalpui rih loh tur, lo hai rih lawk tur ang chi kha a hma awm ngai lo kha a rawn awm thar ta bawk a. Chuan Self of Project Annual Action Plan kan tih hi a hmaa Gram Sabha ina kan siam ngawt thin a kha Viksit Gram Panchayat Plan an ti a, chu chu tunah hian kan siam chho tan a, naktukah pawh hian Buangpuiah kan zu siam dawn a, vawiinah hian Hualtu-ah an siam a, nimin khan Hriangtlangah an siam a, Zirtawmni an rinni khan Ngentiangah leh Thentlangah an siam bawk a, khatiang Viksit Gram Panchayat Plan-a kha Kan siam vek ang a, chu chu tuma tih danglam theih tawh lovin National Portal ah an dah ang a, an freeze hmak dawn ta, edit theih tawh loh turin tichuan kum lak loh ah tuin emaw a hei lo tihsak lawk teh u tih kha leng tawh lo turin maw hemi school hi step hi an rawn sawi zing sia in lo tihsak lawk mai dawn mawn le tih kha leng tawh lo turin mahni khua theuhin a plan kan siam a kha. Online in kan dah anga edit theih tawh loh riat rikrum thil engemaw a nih loh chuan khatiang chi kha ti tawh turin min rawn ti dawn a ni. Chu chu kan tih loh pawh a theih tawhin ka ring lo. Kum lak loha hna eng eng emaw kan lo thun ve leh ngawt thin ang kha a theih tawh loh hmel hmel a nih chu aw. Eh kan la tih loh vangin ka sawi chiang fak ngam loh na a. A theih tawh dawn loh niin a lang kum lak lo a, eng eng emaw kan inthun ve ngawt zel ang kha. Tikhan kha kha ka sawi duh tlangpui chu nia NR chu inhre vek a, NR kha tlem a rawn danglam a ni mai, a hming a danglam a, a ni zat a danglam a, kha kha a tlangpui chu ka sawi theih tawk chu ni mai rawh se a, ka lawm lutuk e. Pu Stephen-a awmna chungah kan lawm hle mai kha.